thlir leh ta a hei tun tumah ve thung chuan hlawhtlin dan thil pakhat ka rawn sawi ve thung dawn a i lo hlawkpui a lo tangkai pui leh ngei ka beisei a chuan he channel hi i tana malsawmna a nih theih nan leh i lo hmang tangkai zel theih nan duhsakna ka hlan che a ih hei mihring te hi ih hun liam tawh hnu kan thlir let hian a inchhirna dawn dawn kan nei thin a chu inchhirna chu kan hun tha leh ih tha kan khawr al zo zai kha a ni a ih chuan thil pakhat atangin a dangah kan pakai kan pakai a ih kan thil tih lai zawh fel hmain thil dangin rilru a rawn la peng a a tawpah chuan ih a engah mah kha hlawhtling si loin thil tam deuh ah bul kan lo tan tawh thin a ni. Chuan vawi khata thil tam tak tih kual teuh hi ih a za vai hlawhchham na a ni tih hriat tur a ni a. Chuvang chuan thil tam ti kual teuh lovin thil pakhatah ih kan thi leh thau zawng zawngin ih bei ta ila tunah hian ih khitah kan awm daih tawh ang. Chuvang chuanin ih hun tha kha a uiawm em em a ni. Vawi khata thil ti teuh lovin thil pakhat zelah chauh hianin focus ila chu chuan hlawkna kha min pe daih zawk dawn a lo ni a. Ih a chhan chu vawi lehkha tak an tih teuh khan rilru kuai peng tu a tam a, hei tunlaiah ih thil tam takin kan rilru pawt peng a, ih lehkha a inte zel chungin phone leh social media kan awm a, hnathawh laiin facebook, whatsapp lamah ih mihring tak bula kan awm lai pawhin phone khawih kan thlang zawk thin a, ih chu kan phi buai cheng lai khanin ni khat kha a lo ral leh ta mai thin a ni. Chuvang chuan kan rilru kha hmun tinah a awm a, engmah a engmah mah kha kan hlawh tlin thei ta lo kha a ni tak thin a ni. Chuvang chuan i rilru la pengtu a awmin i thil tih tum kha i za ah za i pe thei lo a, za ah za i pek thei loh chuan hlawhchham i tal a tu thiam lo nge i theih tawp i chhuah loh chuan midang tunge dem tur awm maw a tawp a. Tuar tum chu midang ni lovin nangmah kha i ni. Chuvang chuan thil tih teuh hi hun khawralna a nih mai bakah i chin dan tha lo tak zirna a ni a. I tih zel chuan nakinah i kha chin dan kha i chin dan kha ngai neih chho ang a. Kha khan inhlawhtlinna kha pe thei dawn lo che a ni. Chuan ih kan tel ve lo ang tih hlauhna ang chi hi ah eng nge tak hian kan nei thin a hei mi tih ang zel kan tih ve loh chuan kan tunlai lo bik hei thil thleng an hre lo bik ang tih hlauhna hi kan nei thin a ih amaherawh chu mi tih ang apiang ti ve zel mi hlawhtling leh thiamthiam hi an vang khawp mai a ih mi tih ang tih ve zel hi eng nge mahni hmasawn atan hun a awm lo thin a ni chuvang chuan hlawhtling tur chuan thil pakhatah. Ih kan rilru leh kan hun hi kan pek a ngai a, ih hei hmun tina intheh darh aiin hmun khata theh tawp chhuah hi chu a let tam takin an hlawk zawk hrih a ni. Chuvang chuan a ruala thil tam tak ih hlawhtlin theih hei hlawhtling thei anga inhriat chuan kha kha ih a dik lo a ni. Chuvang chuan i thei dawn lo va, mi pangngai chuanin an thei lo a ni. Chuan hlawhtlin dan kawng pawimawh em em mai Thli thum ka rawn sawi dawn a, ih a pakhatna chuan in i hman dan tur ruahman lawk thin rawh tih hi a ni a, a pawimawh khawp mai a, in i hman dan tur leh i thil tih tur a hma atangin lo duan lawk thin la, pakhat tam takin a pui dawn che a, chuan a pahnihna chuan vawi khatah thil pakhat chiah ti thin rawh hei pawi ka sawi tawh ang kha a ni a, zing atangin i tih tur pawimawh ber atangin tan ta la, i tih tur pawimawh ber a nih angin i tha leh zung sehna ber tur a ni a, ih i zawh meuh chuan dar engzah pawh lo ni se. Ni chu ni hlawhtling a ni tawh tho tho a ni. Chuan hun in nei tlem chuan mi la hmu thup laiin thawhhma zir thinna a tha khawp mai. Chuan a pathumna chuan thil pakhat zawh hunah a dangah i insuan a thei ang a, ih hei thil pawimawh tih tur a la awm laiin a awlsam leh nuam chu ih pumpelh ri ta la, ih a awl leh nuam chu i ti chak hmasa dawn amaherawh chu ah enge kha tak kha. Ih enge mi tam tak an hlawhtlin theih lohna chhan a ni a, a har leh hman hlaiin enge kawng awl an thlan thin vang a ni a, chuvang chuan i thil pawimawh tih tur a zawh hma chu ih thil dangah pakai rih lo la maw ih pakhat a zawh hunah a dangah ih kai zel ta la kha khan hlawhtlinna a pe dawn che a ni. Chuan tawpna la kan sawi duh chu tun tangai hun i kual mai mai chuan nakinah i la tuar dawn a ni tih hria la, chuvang chuan ih i hring nunah khanin enge ih enge ka nunah hianin thil hlawhtlin tur pakhat ka nei enge thil ih zir tur ka nei tih kha inchhut neuh neuh thin la chu chu i tih hlawhtlin zel chuan ih i puitlin hnuah a raih la seng dawn a ni chuvang chuan tun atangin i nun thlak danglam i duh chuan ih thil pakhat chauh tih zir la sawi tawh ang khan a ruala thil Tih teuh teuh hianin hlawk zawk eng hre mah ila ih hun a lo rei a. A engah mah kha thiam chiang tak tak si lo khanin min awm tir thei a ni. Chuvang chuanin ih tumruh takin lo awm la, i hun tha neih chhun Pathianin a pek che kha ih tangkai takin lo hman i tum zel dawn nia.